chỉ bay ule olay tun trum chu ruột tham lâu la an ron sop chuak ve don amani thil ti te ne nuam lutuk lawa ma ro chu tiang hianin da thana ni performing kan ron da ve a mi tam tak te ta na po alo tangkai ve theya ti thila te hei a thluk ang chi te po kan ngai nat zong kha ni te chiam lo mai the ni empo ni sela lyrics te kan ron da nga kan en ko panga kan thithiam tora ka nga ya sound hi clear te chiam lawa phone atanga record begin chunga mi kha ni wangin a fi alutuk lawa ni ti chuan he hla ron chuana chan hi mi beidawng te ril ruan lian bera beidawng ve thin te po kalonia ge po maro chu mi beidawng te hi khovela hian an hlo ber te ni thina chung mi te kong chu zaw em maya achan chu rui lawa han tlan chiam mai te thil thalo han ti chiam mai te mani nun han ti chian rup te nun na lak rup ang chi te po kha a kong a zaw em thin mai chu mi kong zo tu te chu kan tam to mai ni chawang chuan hring nun hi fight back tu nun no nei thei tura isu krista ne na engkem hi ti the ni ti kan chian thara chu to tanga pathian tran pui tla ka ke mani a po hianin chelna kan tu a mo kanin ti pau khau ve te po hi anga em thin mai ni hring nun kan ma chon na konga hian kan thenu pakhat chu zirna wangin khopui lama oma theitop chua fight lai khanin harsana tam tak kha chunga ron thleng chawa ti chuan a chhungkua khan sumle pa tanga harsat na te in ti salama dam lo na te tharau lam nat na kha atam zok mai ni setana khan an chhungkua khan ron khoi chho ta tak tak maya ti khana binga lo thleng chawa mizo tong taka poson theina khop exam poimo ma chon chho lai vel tak kha ni wangin kha borok to na kha rite me mai ni beidawng te kong zo a zanmut mo po to theilawa a umta ka chuan hring nun ma chon zel du lo rum na khop kha ama khanin thutluk na thalo kha han siam te po kha tumde rum ni te po in alangani chutiang angkara huna man chho lai chuan pathian atlulu ta chuan khovel chuan thamon na le ana chok na tur kha pe theilawa thinlung zong a tharau le ti tak zeta zong tu kan pathian ni hianin chutiang ang mi te chu re a in thup san ngai lo ti chiang khop maya ti chuan tran pui war tu hnai reng isu krista nen chuan tiang khana han fight chhota a ne na alo chang chhota ni ole ro pui khop mai chung kwa po ti sa thara wan dam chho zela pathian mal som nan dong em to ni kan rama hian chu tiang ang mi kan thalai pui te har sat na tam tak to ka mani in khongai na wangte wan doi bi kriawa in ngai na wangte khang ang thil sang ngai zong te wangte po khan ani ang chu mani nun lo ti chia mani nun latamai ang chi te po hi soitur kanom nok to ni chu tiang ang om to te le lo om le zel tur te ta na chuan he tiang hian he la hi aveng reng che ti hi mal ngoi in hria te ta na khanin kan ron siam chuak ve top khania ti chuan kan thian nu hian chu tiang ang boruwa ka ton lai chuan status ron nei ta chu status chu kalo hmuwa atlar thadwal maya type chu maya emoji apply te po kha tamani alungai hle ani ti kha riat theya maro chu kha har satna na men lawan chunga lo thleng azirna thane mangai boxi mo an boruak ton arit boxi la ya khan beidawng khanin thubulin tana azave thleng chu oi thlama sela a top lama chuan ma se ti kha kan hotel ta chu ma se a chuan isuanen chuan mo ka beile tang ti kha lom ta ni chu beile na chuan chakna po an chang ani ti kha a chiang khop mai chu status kam ho tang chuan he la hi tiang khang kan ziak chuak ve ta ama ang te mitam tak te po kha kan la om zelang tu na po hian he video lo en fu pal te zinga po hian kan om mai the ni rilu ha na riau nei mo ma se lalpa kan pathian hne na hen tlulu tela min chang nga lo ani the kan duang hian mo min ron be nga lawa mi ron pe nga lo po ni the amaro chu ngoi rengin langma sela kan pathian hi a che ni ti hi kan thria tangai chu mi ngak chuak tu te chun hlo cham ngai lawani kan nga ka nga alo ngoi re de ni pun kan ngak zelanga ti chuan
chan na hi kan mu nge thin ne na hi kan ma alom nge thin ani chu chu kan soi ve du ani ole beng a herrem chung khanin hriat thiam na nen melo ngai thlak sak tur khanin kan ngen cheu ni ole ngai thlang ule One